han mizo sa bai kan siam me ka ni chuan tui don khop me ya chỗ char char tu na ni min ha zong chu chi chuan bai chu tui du bera chuan hei hi mizo bai dik taka ti mizo sa bai hei a tui po hi a dik ve than to a sa hi duai atlem deu mon o ka tia ma che e hata chuan in sa du du hun a lei tur a lau vai kan ren dewa kan mang te mani hi